Programme ten tan a, Xavier leh Atei te chu stage ah an ding dun a, an inngaih hmel hle bawk. Helai hmuna awm zawng zawng hian an inhmeh zia chu kan hre vek ang. Zungbun inbun tirna te chu an nei a, chu mi zawh hnuah an pa te ve ve chu an thun sawi a. Xavier-a nu leh pa te pawh an fapa inhualna telpui turin an rawn haw a, mahse an let leh vat dawn thung. Hui! Ka ning tawh e, haw daih mai ka duh tawh. Rammuana bulah chuan ka ti hliai a, min rawn en vat. Kei pawh hnathawh tur ka la nei nual tho va. Xavier te pahnih saw lawmpuina te va hlan ila kan kal nghal kan kal nghal dawn nia aw a tih chuan ka lo rem ti ve mai a. Xavier te dinna lamah chuan ka va kal hnai a, Xavier ka lawmpui hle mai che in inhmeh tak zet a ni Rammuana chuan Xavier chibai pah chuan a ti a. I rawn kal thei chu ka lawm tak zet Xavier pawh chuan a lo ti ve sup. Chutah kei chu min rawn en a, ka lo hawi sawn vat thung. Nangni pahnih hi in inngaizawng em ni? Atei chuan Rammuana nena min melh tawn chungin a ti a. Chhan tumin ka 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 ang hman zual tih ah Rammuana thusawi avang chuan ka chip leh hmak. Tunah chuan la inngaizawng rih lo ve, mahse nakinah chuan ka bialnu emaw ka nupui la ni thut mai thei a ni, a ti nih chu. Rum zetin ka lo melh. A ni lah chu a la nui ang vawr vawr leh nghal a. A fiamthu tih ka hriat avangin ka ngawi mai mai zawk. Aw a nih chu in inhmeh sia in ngaizawng te i ru. Atei pawh chuan nui hak hak chungin a lo ti ve a. Za lo deuhin ka nui ve ringawt. Xavier-a lam ka en chuan mitmeng sen rumin min lo en a nih chu. Ka nui lai chu ka tawp chiang asin. A mitah sawn a thinrim zia hriat hmaih theih a ni lo miau a ni. A hma khan Rammuana vangin a thinrim tawh a, tunah pawh Rammuana fiamthu thawh vang bawk kha a ni tih ka chiang. A nih, kan kal phawt mai nge? Zodini hi chau riau va, Rammuana chuan zangkhai vain a ti leh a. Awle, in lo kal chu kan lawm tak zet a ni, a tei bawk a ni, kan kal dawn chuan Xavier chu ka va melh leh zawk a, rei erawh ka en ngam lo thung, a kut hum ruh ngawt ngawt pawh chu ka hmu thei. Mahse hetiang mi tamna laiah leh a chhungte awm ve lai hi chuan a thinrimna a ti lang dawn lo tih ka hre chiang a, ka hlau bik lem lo. Xavier en dan che kha a mak riau. Motor a kan tlan lai chuan Rammuana'n a rawn ti sup a, engah chuan maw ka lo ti a, ka hre lo. Mahse ka thusawi zawh hnu khan a en char char che a, a nupui hual pawh a ngaihsak lo a nih kha, mipa ka ni a. Khatianga awm a nih chuan nang hi a duh che tihna a ni mai lo maw? A kutah chuan ka lo beng hlak. Awm lo leh lutuk. Sir Xavier-a hian min duh dawn lo chiang sa, kei ai tha nupui hual a nei lawm, ka lo ti a. Ha! A nupui hual ai khan tha ka ti ve zawk che. Make-up a inhnawih chah e mai ka ti ang chu. A hmel dik tak pawh hmuh theih leh nem. Bakah, a mit lah kha ti dum nasa mai sia. Zanah hmu thut ta ila ramhuai emaw tiin ka hlau ngawt ang chu a tih chuan ka nuih a za ngei mai. Mahse sawi dik lo hauh lo. Atei ka chu makeup a hmang nasa mah mah a ni. A hmelthat sa nen simple deuhin inchei zawk ni se chuan a hmeltha zual ngawt zawk ang. Tak takin Zodin, nichina ka thusawi kha ka sawi mai mai hauh lo a nia. Xavier-a hian a duh che niin ka hria. Mahnia kan inhmuh te khan a en dan che kha ka hei hauh lo. Ka biak apiang che khan thinrim hmel deuhin min en thin a, chu mai pawh ni lo. Ka biak che leh ka bula i awm khan min thik hmel zetin min en thin bawk. Thu tak zeta a rawn tih leh chuan ka lo thaw hak a, engtin nge ka hrilhfiah dawn pawh ka hre tawh lo. Xavier hian min duh dawn lo nasa lutuk tih hi hria ze hria se zawng. Hetiang hian a tawng hauh lovang mawle. A, i ngaihdan mai mai chu min duh ni se nupui nei tum dawn em ni? I ngaihtuah ang kha chu engmah ni lo tih hre tawp rawh. Kan boss a nia, kei a hnuai thawk satliah mai mai ka ni bawk. Ka tih takah chuan engmah sawi zawm tawh bik lo. Ka inzawnah chuan a motor a ti ding a, I lo lut kawi lovang maw? ka ti a. Aw, hnathawh tur ka la nei nual bawk sia, ni dangah ni rawh se. Chuan kar leh ah hian dine out ila a tih chuan ka lo pawm ve mai bawk. Inchhung ka luh rualin ka pheikhawk sang bun chu ka phelh nghal a, ka chau vek. Room ah lutin ka thawmhnaw phelh hnuah ka thawmhnaw ka phelh hnuah bathroom ah ka lut tlang nghal a. Ka inbual zawh chuan chhuakin mut kawr ka ha a, ka mut tak tak hmain ka sam chu ka chhem ro leh phawt bawk. Khumah chuan muin ka ngaihtuahna ka kawm leh melh melh tawh a. Tunah chuan Xavier-a'n nupui hual a nei ta bawk a, a hma ang mai mai kha chuan ka chungah a che thei tawh hauh lovang. Chuti zawng chuan min kaltir mai mai dawn lo tih lah ka hre chiang. Mahse rei a ni tawh hauh lo vang. Rei lo teh tal chu ka la tuar a ngai a ni. Pawisa tlem te khawl sa ka nei a. Hei hian thla engemaw zat chu ka inchawm thei dawn chiang sa a. Ka pa sumdawnna hloh tak pawh kha ka la let leh vek bawk ang. Ka fa lo piang tur hi keimah ang maia mala a awm ka phal ngai hek lo vang. A duh ang apiang ka tihsak theih nan theihtawp ka chhuah bawk ang. Ka muhil dawn siar siar tihah kawngka rawn chum bur bur tun awm avangin ka harh zawk a. Hlauhthawtna chuan ka chhungril min luah khat nghal vek bawk. Tun ang zan zan tlai tawh takah hian tumah an lo kal ka beisei lo. Xavier ti dawn ila, zanin an inhual zan a ni bawk sia, ani chu nih ka ring lo bur. Khum atang chuan ka tho ṭhem ṭhem a. Room atang chuan thawm dim zetin ka chhuak phei a, kawngka lah chu a hma ai maiin a inchum nasa tawh bawk si. Kawngka rawn chum tih lovah chuan engmah thawm a nei lo te chuan ka hlauhthawnna a ti zual a. Kawngka lam pan hmain choka ah ka kal phawt a, chutah hmanrua ban mai tur ka hmu lo. Cooker han ti dawn ila a lian bawk si. Ka chu hlum daih ang tih ka hlau. Choka atang chuan ka chhuak leh kawngka bula hmun piah ka hmuh takah chuan rang zetin ka ban vat. Ka vawn nghet hle bawk. Ka hawng mai ngam chuang lo. Tungei nih kawngka bula din pah chuan hlau chung chungin ka ti a. Min chhang lo, kawngka chu a chum a ni mai tawh lo. A keina tlawh tawh hialin ka hria. Tungei nih police ka koh hma hian kalsawn vat rawh, ka ti leh that a. Mahse ka tawng chu engah mah ngai lo ang hmakin kawngka chu a la rawn ti ri bur bur a. Hetiang reng chuan awmzia awm dawn lo, hawng tawp ila, hmachhawn tawp ila a ni mai. Kawngka ka hawn rual rual chuan ka hmun piah ken lai chuan ka vaw ta pawp pawp a, tunge nih pawh ka en lo. Duh tawk rawh! Tih hrawk pahin ka hmun piah ken lai chu a phih nawk a. Ka peih nghal nawk bawk. Xavier-a nen chuan kan inhmachhawn ta ran. Ka hmu chiah chu ka thaw huai mai. Ka vawn a bawk a niang, a hmai chu a pilh deuh a, a beng pawh a sen hlar bawk. Min bih chhuk run a, kei pawh chuan ka melh chho ve kar bawk. Tinge i lo kal, min ti hlauthawng alawm, ka ti a. Ka awm chu ka dawm vang vang bawk. Engvanga khatiang a rawn che vak ngei nih reuh le? A ti hlawk. Thawm te rawn nei ve ta che, kawngka i rawn ti ri bur bur sia, min ti hlauthawng alawm. Ka ti ram hmar a, a lo rum nghut. Engvain nge kawngkhar password sawi thlak? Lungawi loh hmel fe in a ti hmawk. Ni tak e, nimin tlai khan ka thlak daih tak alawm. A rawn lut thei bawk si lo nen, a thinrimin khatiang khan a che ta a ni ngei ang. Tingei rawn kal, ka ti leh a, i va hre chak awm ve. Nge nia, helai hmun ka lo kal hi mak i ti lutuk zawk emaw, mipa dang lo kal tur an awm em ni? Ngei awm zetin a ti nghut, ka lo ngei leh pek hle. I ngaihdan chu dik lo vek, helai hmun ei lo kal hi ka beisei loh em vang zawk a ni. Tun ang hunah te chuan i nupui hual bula i awm ka ring zawk a, nge nia, helai hmunah hian i rawn kal tih a hre lo zawk. Ka ti ve hmak a, a nui hawk. Aw, a hriat leh hriat lovah chuan ka buai ring em ni? Chuan zanin a thil thleng kha eng nge awmzia? A tih chuan, I hmung kha ni mai, ka lo ti hmak a. Chuan nang hian mipa dang nena inzawmna neih chu i lo chak viau tawh tihna a ni maw? Ka sam rawn khawih pah chuan a ti a, a kut chu ka lo beng thla hmak. I ngaihdan danin i ngai thei ang, ka ti leh ngat a. Aha, a tha nih chu. Chuan nang hian mipa dang i hnaih thei tih ka sawi lai i hria em? A tih leh chuan rum zetin ka melh a, a lo khi suk thung. Mipa dang ka hnaih leh hnaih loh turah i phalna ka lak a ngaihna chhan ka hre hauh lo mai, ka ti ve leh a. A dawh theihna a pel tawh tih hriat zetin rum lutukin min melh a. Ka melh let ve kar bawk. Nang hian mipa dang i hnaih thei lo. Vawiin zat nge ka sawi ngai dawn? Nang hi ka ta i ni. Chuan, ka ta hi midangin min tawmpui ka duh hauh lo bawk, a ti ta hrawk a. Ha! Nangin i duh tui hnaih theih laiin ka in ka thei lo vang a maw? Ka ti ve hlar a. Chuan, hmeichhe dang ka hnaih chu i duh lo tihna a ni maw? A tih leh chuan ka meng phawk vak. Ani hian a tei ka thik emaw ti ni ngei ang. Teuh lo. I duh duh hmeichhe i hnaih thei lo, buaina ka nei lo. Chuan kei pawh ka mipa hnaih emaw? Ka kawmah lo buai viau duh suh ka tihna mai zawk a ni, ka tih leh chuan ka kawng a rawn man thut a. A taksa si chetin min pawt hnai nghal hrawk bawk. Engei tih? tih pa tal hran ka tum chuan min man nghet sauh va. Chiang takin ka thusawi hi ngaithla rawh, nang hi ka ta chauh i ni, i ni reng bawk ang. A tih zawh rual rualin ka hmui chu a hmuiin a rawn khar chhel nghal hmak a. Thlek sawn ka tum rual chuan ka tukhumah ka tukhumah rawn man nawkin na zetin min fawp zui nghal nghawng nghawng. A awmah chuan ka theih anga naiin ka chum a, na tih ang pawhin a awm lo hrim hrim. Ka tukhum sawm a thamna chu a ti na sauh sauh mai bawk si nen ka tal tha ngam tawh lo. Duh tawk rawh thei leh thei lovin ka ti tawk tawk a, hriang pawhin a awm lo. Min pawm kang nawlh a, room lamah chuan min pawm phei nghal nal nal. Ka la sawi loh takin ka in hi chhawng nei a ni lova, floor khat chiah a ni. Ka room hi sitting room bul maiah a awm bawk. Room chhunga min pawm luh rual rual chuan khumah min theh thla nghal hnawk a, khum lu lamah chuan ka tawlh chho nghal vat bawk. Min en run chungin a kamis pelh a kamis kilhna chu a phelh mawlh mawlh bawk. Enge ti tum thla bar zet chuan ka ti a, a kawr kilh a phelh zo der tawh. Ka tai nih zia ka hriat nawn tir dawn che mawle. Ka en liam che a, mahse duh tawk chin i nei lo bawk a tiraw. Tunah chuan enge ka tih tur hi lo en ang che, i chauh chhuah a ni tih hre bawk ang che. Tiin khumah chuan a rawn lawn kai a, khum atanga chhuk thlak ka tum rual chuan ka ke rekah chuan a rawn man a, a lamah min pawt hnai nghal zat bawk nen hlau zetin ka ṭeh nghal ṭhat a. Ngeiawm zetin a la nui ri suk thung, a la nui ri suk zui. Aih, hetiang hian ti suh, ka duh lo, i inchhir ang. Ka kawr a phelh mawlh mawlh lai chuan tap chungin ka ti a, I inchhir maw? Ha! Inchhirna chhan tur ka nei lo ve. Tiin ka kawr chu a phelh leh a, ka hlau tawh lutuk. Nau ka pai mek bawk si. Dimna nei lek lovin ka chungah a che leh ngei dawn tih lah ka chiang. Ka naute tan thil tha lo thleng palh ang tih chu ka hlauh ber a ni. Ka che tha ngam tawh der bawk si lo nen. Min puihtu tur rawn kal se ka ti tak zet. Tang lo la, i nuam sa zawk ang. Tih pahin ka chhungah chuan a rawn lut a, che leh tur pawhin chakna ka nei lo. Ka chungah chuan a che zawt zawt a, ka hnute te chu a hrawm tawn tawn a, rawn awm hnaiin min rawn kuah a, khum khuhna puan chu ka lo hmer ngawt ngawt thung. Thuk thei ang berin a rawn hawl lut a, amah a rit bawk nen thawk pawh ka thawt ka thaw tha thei lo. Ka chung atang chuan a chhuk a, a duh tawk tawh mai dawn emaw ka tih laiin ka kawngah a rawn chelh a, a bu khup zawngin min awm tir leh. Duh tawk tawh rawh, thil pawi zawk a thlen hmain chau zetin ka ti a, ka aw pawh a ri chhuak thei tawk tawk chauh a ni. Ka thusawi chu ngai pawimawh lo zetin ka chhungah bawk chuan dimna nei lek lovin a rawn lut leh nghal zat a, lukham chu hmer tawn tawn chungin ri lovin ka tap ngar ngar. Thawk leh khatah ka pum chu a rawn na vak a, a nat dan em em chuan ka ngaih a ti tha lo hial. Xavier duh tawk rawh ka pum ka sawi zo thei lo, ka tawng chu ngai pawimawh lo zetin ka chunga mi chu a la chet zawm mawlh mawlh tho. Duh tawk rawh ka pum a na lutuk ka tap chhuak hawk a, ani pawh chu a che lai a tawp chawt bawk. A awmsawn hnu chuan ka inlen vat a, ka pum chu ka dawm ngawt ngawt bawk. Thawchham tur ang maiin thawk ka la kawk kawk a. Engtin ngei awm? a rawn tih pawh chuan ka chhang thei lo, ka luak a chhuak tut tut mai bawk si. Thei leh thei lovin ka tho chhuak a, kun chal chungin bathroom lamah zawi muangin ka phei a. Mahse bathroom ka thlen hmain ka kap atangin thisen a rawn put a, Chu chuan hlauhthawnna nasa tak min nei tir lo thei lo, ka thu hnawk. Ni lo, ka ti chhuak sep bawk. Enge awmzia, thisen maw? Tih pahin Xavier-a chu ruak vekin a rawn kal hnai a. Tunah damdawiinah min hruai rawh, ka ti vat. Enge thil awmzia? Chet mai nachang hre lovin a tih leh te chuan ka haw hluah hluah tawh. Damdawiinah chuan min hruai vat mai rawh, Ka ti chhuak leh tuar. Ani pawh chuan engmah min zawt tawh lovin a thawmhnaw ha sawk sawk a. Ruak veka ka awm ve tho vangin thawmhnaw chu min hak tir leh te te hnuah damdawiin lamah chuan min kalpui a. Doctor Damtei chuan min buaipui vat. Ani hi chuan engkim a hre vek a, Xavier-a hnenah engmah a sawi dawn lo tih ka hriat chian avang a ni, amah kher ka thlan chhan pawh. Khai khan rawn thleng lai deuh ni ula chuan naute kan chhan hman kher lo vang, Doctor Damtei chuan a ti a. Room chhungah kan pahnih chiin kan awm a, tunah chuan na sawi tur pawh ka nei leh tawh lo. Xavier chu bill pe turin a chhuak a, a lo la let mai ka ring lo bawk nen. Ka lawm lutuk a ni aw, nang chu awm lo la chuan naute hi ka chan ngei ang. Chuan Xavier hian engkim a hre bawk anga ka ti sep a. Ka sawi tawh kha, a fai pai thu hi zep reng thei dawn lo. Tun atanga rei lo te ah i pum a rawn lian chho vang a, chutih hunah chuan i zep thei tawh dawn hauh lo a nia. A tih zawh rual rual chuan kawngka a rawn ri nghal bur a. Doctor Damtei nen chuan phawk zetin kawngka lam chu kan en vat. Tuna in thusawi kha eng nge awmzia tu maw rai a? Xavier chuan a ti hrawk a. Doctor Damtei chu ka en vat. Ani pawh chuan hlauhthawn hmel tak leh tawngsual intih hmel tak chuan min rawn en a. Eng chungchang nge sawi ka hrethiam lo ka tih chuan ka lam panin a rawn phei pawk pawk a. Zodinpui, min bum tum suh. Nichina in thusawi kha eng nge awmzia sawi fiah rawh a rawn ti leh thawt. Pu Xavier, Zodini hi a taksa chak lo va, khatiang a biak vak chi kha ni lo va nia, Doctor Damtei chuan a lo ti vat a. Chhuak rawh, thinrim zetin Xavier chuan a ti a. Doctor Damtei thung chuan, Che, che sawn eih lovin keimah chu min rawn en thung. A mitmengah sawn min ngaihtuah zia ka hmuhsak thei. Lo va chhuak mai rawh ka tha ang, kan pahnih chauha kan inbiak hi fuh zawk ang, Doctor Damtei en chung chuan ka ti a. Ngaihnawm zan lovin min la en tho. Ka tha nia min ngaihtuah suh ka tih leh takah chuan room atang chuan a chhuak a. Chuan nang hi i rai a maw? Kan pahnih chauha kan awm takah chuan a ti zawi sup a. Nau khur hluk atang chuan a thinrim zia chu hriat hmaih theih chi ni lo. I hriat sual a nih chu ka rai lo. Ka sawi zawh rual rual chuan za lo fe hian a rawn nui chhuak hawk a. Min bum ila tum a maw? In thusawi kha chiang takin ka hre vek tih hria ni lawm ni? Chuan ka fai pai a, engmah min hrilh i tum miah lo va maw? A ti leh a. Ka kut chu ka hum ngawt ngawt. Ani nupui nei mai tawh tur a nih laiin keina fa ka pai thu ka hrilh anga maw? Ka fa ngei chu ka lak atanga lak hran i tum ngam a, a ti leh a. Aw, ka tum alawm, chu chu nge pawi, nangte chuan nupui nei tawh mai dawn alawm. I nupui nen chuan fa in nei thuai bawk ang a, chuvang chuan ka fa pai lai hi chu i fa ni lo angah ngai la, min kaltir mai rawh, ka ti zawi sep a. A thinrim tih hriat zetin min melh chhuk run a, Kha thu kha vawi khat mah sawi ngai tawh sung che. Ka fa lo piang tur chu ka hmu ve ngei tur a ni, ni lo, chu mai pawh ni lovin ka bulah ka hnenah ngei hian a sei lian bawk ang, a ti chharh chharh a. Aih, chutiang chu thleng ngai lovang, ka fa hi ka ta chauh a ni, nang leh i nupui hnenah ka hlan ngai lovang che u, ka ti chhuak tuar a. A nui suk ringawt. Aw, kan la hriang chu, engpawh chu ni se, Tunah chuan inhnial buai hun ber lo tih hrethiam ang chu maw? Bill ka pe fel vek tawh bawk a, helai hmun atang hian chhuak vat teh ang. Inah hawi la i awm hahdam dawn nia a ti zawi sup a. Engtin nge ka tih tak ang? Tunah chuan a fa ka pai tih a hre chhuak tawh bawk si. A hma ai main chet lak ka tan a harsa zawk tawh dawn tih lah ka hre chiang. Ka in lamah chuan kan haw a, ani pawh chu a kal chhuak leh tawh lo. Room ah chuan awmin Xavier a laka train ka tlan chhuah dan tur ringawt chu ka ngaihtuah a. Kawngka rawn rik rek chuan ka mit ka chhing vat a, tunge rawn lut tih chu ka hre chiang lutuk mah mah. I muhil lo tih ka hria nia, engmah ila ei bawk si lo, hei i eitur ka siam sak che, rawn ei rawh. A tih chuan ka che sawn lo hrim hrim. Tinge sawi ngai sawi nawn reng tura min nawr lui thin, ka sawi kha i hria ni lawm ni? Tih pahin min pawt tho nawk a, ka ei chak lo ka ti sep. Ei chak lo mah la i ei angai, i pum chhunga ka fa tan khan. A tih chuan ka lo thaw hak. Xavier, khawngaiin min kaltir zawk mai rawh. Buaina lian tam a chhuah tak tak hma hian tumah ni fa ka pai tih an la hre lo bawk a, mite hriat hma hian ka kal bo vang a, nang pawh nupui neiin chhungkawi din mai dawn alawm. I mithmuah ka fa nen hian kan rawn inlan ngai lovang tih ka tiam a che, ka ti a. Chu thil chu a thleng ngai hauh lovang. Ka fa chu ka bulah ngei a awm tur a ni, chuan lungngai suh. Ka fa lo piang tur laka tang hian pawhsawn che ka tum lo. Nangmah ngei ni enkawl thei ang. A tih leh chuan ka thinrim tak zet. Tinge nangmah chiah hi inngaihtuah a, hetianga ka awm reng chung hian midangte hian keimah bak min dem dawn lo, ni lo. Ka fa lo pian chhuah hunah phei chuan kei mai ni lo, ka fa thleng hian midangte hmuhsit rawn kan ni dawn tih hrethiam ve mai lo em ni? Ka ti ve ta hlar a. Tumah hian ka fan hmuhsit ka phal ngai lo vang, chuan nang pawh tuman an hmusit bawk lo vang che. Ka chungah engkim nghat tawp rawh, a ti leh a. Tinge engmah hi hriatthiam theih miah loh le? Tuna fa hial ka pai a ni a, nupui hual a nei tawh bawk si. Midangte hian kei hi hmeichhe khawlo tak angah bak min ngai dawn lo. Ani chu mipa a ni a, ka hmingchhiat zat ve pawhin a hmingchhe ve dawn lo. Midangte kawh rawn ka ni dawn tih ani hian a hre lo nge, a hre duh lo der zawk pawh ka hre hrep tawh lo ve. Inhnial buai reng lo teh ang, kei pawh hi ka chau ve tawh tak zet a nia, thil hi ei la chuan kan mu dawn nia a ti leh sup a. Engmah ka sawi peih tawh lo, eng ang pawn hrilhfiah tum mai la a hrethiam duh dawn chuang lo. Chuai chuan a hriat lova ka kal bo a tul dawn a ni. A thil siam ka vawi khat eina tur a ni a, a tui hmel em em leh nghal. Ka ei chiah chu ka rin ai deiin a tui. Ka ei chak lo ti chung si khan a plate a awm zawng zawng chu ka ei zo vek tho. Hna ka thawh mawlh mawlh lai chuan Xavier-a'n office chhungah lut turin min tih vangin ka lut a. Hei hi ta tur tih pahin paper bag pakhat chu ka kutah a rawn dah a. Ka en chuan eitur tui hmel tak tak hi pack a lo ni a. Ka hmu chiah chu ka chil a put nasa ngei mai. I ei chak tih ka hria, pawnah chhuak kher lovin hetah ei mai rawh, a ti sup a. Ka hnial lem lo. Nichin khan thil ei zo chiah mai la, ka ril a ṭam leh tho. A la lum vung vung bawk nen ka la chhuak a. Ka hawng chiah chu a rim a tui nghal chem chem mai. Ka ei lai chuan eng dang mah ka ngaihtuah thei lo, ka ei zawh hnu chuan ka puar lutuk ringawt. Ka ka a ei tur hmuam ṭun chungin ka hawi chhuak a, Xavier chuan min lo en reng chu niin, Tui ti awm hle mai, tih pahin a rawn nui suk a. Hnathawh tur ka la neih tam em avangin ka chhuak nghal vat a. Laptop ka khawih mawlh mawlh lai chuan ka mut a rawn chhuak leh nghal der tawh. Tunlai chu ka mut a chhuah nasat mai bakah ei ka thei bawk si nen ka taksa pawh a mum ve kang tawh mai. Dawhkan rawn kik ri dat dat tun awm avang chuan ka harh zawk a, ka dawhkan buin ka lo muhil daih chu niin inchul mam thuak thuakin tunge dawhkan ti ritu chu en tumin ka hawi chhuak a. Rammuana chu a lo nui vur vur. A rawn kal dawn tih reng reng ka lo hre lo. Awi engei lo tih dawn a ka ti hliai a. Xavier-a nen sawi dun tur tlem kan nei a, ka lo kal a nih hi, i va chau awm ve, a tih chuan, Tunlai chu mut ka thei lutuk a, a buaithlak a nih hi, ka lo ti tha ve mai a. Va lut rawh, a awl lai tak a nih ka ring, ka ti a. Awle, ka rei lo vang, ka lo chhuah leh hunah ka rawn be zuai dawn che nia, a tih chuan ka lo bu nghat nghat a. Rammuana chu Xavier office chhungah chuan a lut a, keipawh chuan ka hna khawih lai chu ka khawih zawm leh nghal mial mial a. Darkar chanve vel hnuah dawhkana phone chu a rawn ri a. Coffee pe tura Xavier-a min lo hrilhna a ni. Coffee nena room lamah chuan ka lut vat a. Rammuana chuan min lo en chungin a lo nui vur vur a. Ka nuih let ve se. Xavier-a aw thian kharh ri ka hriat chuan a lam chu ka hawi vat a. Hnathawh tur ka pek che kha i zo tawh em ni? La zo lo deuh ka zo tep ka ti a. Tlai lamah chuan ka dawhkanah a awm thei tawh ngei ka duh dawn a nia. A ti a, ka bu zeuh. Kawngka lam chu ka pan nghal daih bawk. Office atanga ka chhuah rual chuan Atei ka hmu hlawl a, ni dang ang bawkin a che lo leh pek hle. Xavier hmu turin ka rawn kal a, a lo ti var a. Ani chu tunah chuan meeting a nei lawk a, ka ti tha ve mai a. Awle hetah ka lo nghak mai nge tih pahin ka thutna bulah chuan a thu a. Zodini tirawi nih kha ka laptop khawih mawlh mawlh lai chuan a rawn ti a, aw ni e, amah chu ka en a, min lo nuih var var. Mizo hmeichhia chuan hmeltha pawl tak a ni. Xavier-a bulah hian i thawhna rei tawh em? a ti leh a. Aw rei ve thawkhat tawh viau ka lo ti ve leh mai a, han biak lum lam dan vak tur ka hre hlawl lo. Mahse amah hi chu mi fel tak a nih ka ring. Ka hmu piang hian hmel nel awm tak a pu ziah a. Tawngkam tha tak takin min be thin bawk nen a sual ka ring lo ve tawp. Umm a nih chu, i hriam chu ka hre lo va, Xavier ei ka tleirawl chhuah tir atang khan ka atchilh tawh a, college kan kal ho thin a, mahse junior ka ni thin a, tiin a hun kal tawh te chu a sawi a, ka lo ngaithla liam ve mai mai a tih theih ang. I hmeltha sia, nang pawh hian bialpa i nei ve tho vem? Aw taka, kan inhual zan a mipa kha i bialpa ni tiraw? A tih leh chuan ka nui hak a, Ni lo ve, ani kha chu ka thianpa nih kha ka lo ti vat a. Mahse in inhmeh bawk sia, in ngaizawng daih ru, mipa fel tak a ni tih lang reng, a ti leh siam siam a. A tawng duh em em a, kei pawhin a bula awm chu nuam ka ti vat reng bawk. Lo zawhna chang che ka hre lo va, intur lam tei duh em, coffee emaw theitui lam pawh ka ti hliai a, a rawn thlen tirh khan lo zawh vat tawh tur Lo zawt vat tawh tur ka nih nen tlai khaw hnuah ka zawt leh chu ka inthlahrung viau mai. Aih a ngai lo mai, ka lo kal hma khan ka inei puar tawh a, Xavier nen dine out kan tum bawk sia tiin a nui leh var var a. Xavier nen an innei tur chu a lawmzia a hmelah a lang reng. Chutih lai hian kei hian a pasal hual fa ka lo pai chu a ni si a, a lakah hian ka inthiam lo tak zet. Xavier office lam atang chuan thawm a rawn awm a, Rammuan nen chuan an rawn inzui chhuak a, Duh tak ka lo thleng tawh a tih pahin Atei chuan Xavier-a banah chuan a va chelh a, Aw nang maw kan inhmu leh hlawl chu nia tih pahin Rammuana chu a biak zawm zat bawk. Ni e, tun atang chuan kan inhmu zeuh zeuh tawh maithei a ni. I pasal hual nen hian kan thawk dun dawn a, Rammuana pawh chuan a lo ti tha ve mai a. A van tha, inpawhtlanna zel a nia tha lutuk alawm tih pahin Atei chuan Xavier chu a en a. Xavier chuan a en let ve lem hlei lo va. Zodin, i haw thei tep tawh em? Rammuana chuan a ti sup a. Sana ka en chuan haw hun der tawh. Aw, ka haw thei nghal ni mai, ka lo ti vat a. Anih chu, zanin chu tih tur dang em em i nei loh chuan Kan dine out ve mai dawn em ni ang? a ti leh a. Xavier-a ka va en chuan a kut a lo hum ruh leh ngawt ngawt tawh. Tih tur ka pek che kha i thawk zo tawh em ni? Xavier chuan a rawn ti bawl hmawk. Aw ka zo chiah, i office ah ka lo dah dawn nia ka ti vat a. Paper ho chu ka rem khawm nghal mial mial. Keini pawh dine out kan tum alawm. Hunawl neih hi chuan intihhlim emaw dine out tih vel a chhuah hi pawi miah lo ania. Nangni pahnih pawhin buai hmel bawk si a. Hunawl in neih chuan hun hmang dun ve rawh u, a ni lawm ni duh tak? Tih pahin Atei chuan Xavier chu a en a. Xavier chu lo bu nghat. I hman chuan ka lo nghak loh lawng che aw, Rammawna chuan a ti leh a. Awle, ka rei lovang, ka ti sep a. Kal ang, tih pahin Xavier chu a kal nghal nal nal. Atei chuan a hnungah a um zui dat dat bawk. A va lungawi loh hmel ve mawle. Xavier-a te kalna lam en pah chuan Rammawna chuan a ti a. Engah mah ngai suh, ka boss nih dan ve hrim hrim a nih kha, ka tih chuan a lo nui hak a. Table ka book fel tawh a, kan kal hmain kan kal hmain kal kawihna tur ka nei a, min kalpui leh lawk mai rawh aw. A tih chuan ka lo pawm ve mai. Building atanga kan chhuah dawn chuan hnathawk ho chuan min enin an inhrilh ru sap sap a, an sawi tur awm ang pawh ka hre nghal mai. Tunah chuan Xavier-a'n nupui hual a nei ta bawk nen, tlangval hausa dangah ka tuan leh tawh emaw an ti ni ngei ang. An duh ang ang chuan lo ngai hlawm teh se, pawi tihna ka nei lo. Ka nu leh a pa te pawn an hmu chak khawp mai che, chuan patea chungchang pawh ka sawi a, pawi an ti khawp mai, motor khalh pah chuan a ti sup a. Umm, kei pawn ka ngai tawh, remchang hmasa berah hmu turin ka rawn kal ang. Tunlai chu ka buai em a, hun ka la nei thei mai bawk si lova, ka tih chuan. Awle, hnai nei tawh tih an hria. Hmu tura i kal vat loh pawn an hrethiam lutuk che ania. Mahse rang lamin hmuh rawn tum ve la, a tih chuan ka lo bu nghat nghat. Hetah hian ka nuin kawr a ṭhuih tir a, chu chu lam kawi turin min ti a. Ka va lam lawk ang aw, i lo kal ve duh em? Motor atanga chhuah dawn chuan a ti a. Aih, ka lo chhuak ve lo mai ang, va kal rawh, ka lo nghak zawk ang che. Ka tih hnuah a chhuak a, motor ah chuan nghah pahin phone ka khawih mai mai a. Khawnge awm? Xavier-a hnen atangin message ka dawng a. Chhan loh ka tum zet nain ka hmuh tih a hre tawh tho bawk nen, Rammuana nen kan dine out na hmun tur chu ka hrilh a. Haw har suh, chuan ani nen khan eng thil mah ti khawtlai lo ula, haw nghal ang che, a tih chuan ka chhang tawh lem lo. Rammuana rawn let leh hnu chuan dinner eina tur hlam pan A hmun kan thlen chuan ka rin ai deiin a lo changkang. Na, Rammuan, hetiang hmunah hian kan kal dawn tih te min hrilh hmasa ve ta che, ka inchei dan te hi, tiin ka thawmhnaw hak chu ka en kual a. Rammuana rawn let leh hnu chuan kan dinner eina tur lam pan chuan kan kal tlang nghal a. A hmun kan thlen chuan ka rin ai deiin a lo changkang a. Hetiang hmunah kan kal dawn tih te min hrilh hmasa ve ta che, ka inchei dan te hi, tiin ka thawmhnaw hak chu ka en a. Tukinah thawh ka hei avangin pheikhawk pum pheikhawk pum pawh bun lovin chapal pangngai tawp ka bun a. Xavier-a pawhin ka thlen tirh khan hetianga hnathawhna kal tawh lo turin min ti nghe nghe nih kha. Helai hmun phei chu a changkang bawk si a, chawl ve tur dang ho pawh pawn lamah an la awm nual a. An inchei hlawm ropui si, kei lah ka ṭhing bik bawk si. A ho lutuk, tuman an ngaihven lo ang. A ti satliah ringawt a, ka ngei dan chu pui tak a ni ringawt. Tih theih dang awm tawh hek lo le, a tlai tawh bawk si nen restaurant chhungah chuan kan lut a. A chhung lam phei chu a pawn lama lan dan ai khan a nuam a, a zau tha bawk. Waiter pakhat hian min lo lawm vat a. Rammuana chuan dawhkan a hauh lawk tawh thu sawi chuan chu lam pan chuan min hruai vat a. Chawl ve dang an tam nen kan thutna lai hi chu a fal nalh bik a, a nuam bik bawkin ka hria. Tinge kan bul hnaiah tuman thut ve miah lova Rammuana bulah chuan ka ti a. Helai hi chu dawhkan hauh lawk te tan chauh va thei a, a ti ve mai a. Ei tur te kan order a, kan nghah mek lai chuan kan titi pah malh malh a. Ka pa pawh nikum hmasa khan a hrawkah cancer an hmu a, mahse nat tan tir a ni bawk nen an zei nghal vat a. Tun thlengin engmah insawiselna a nei leh tawh lo, a tih chuan a van lawmawm inhrechhuak hma hlauh chu ka lo ti ve thuai a. Hrechhuak har ni se zawng a pawi dawn em asin. He ka story chhiar hi ka thianpa uin a lo ngaithla ve thin a, a sawi sexy theih lutuk a ka ngaithla ngam tawh lo lo tia ka zak reuh chem chem. Nangni hi in la ngaithla ve ngam zel em?